Archangel bung khat na engthil dang ma ngai to ka du lo thunu don ka du lova malam hun ngai to po ka du chuang lo kati anga a top fik mayang man mong ring tak phur hau si lo chuan lung to lot lai tak chu ka pan pheya ka thlen phei chuan a chunga chuan ka ding wang phota thlifim la chuan ka thil tum hri ve hau lo chuan min chem tak heu hewa a top don ta top fik to don mai mi ching bangin yom tak tak ani po in min dem suang che hetiang te lo thei lo hian min ka spot ngai na ber huna ding pa kha khata ding tur khan ka phalna ilam ma saim aming ngal zoga ma se ka thu cha hnu soi lai min ron ti boy tu chu thu ron soi tu nu lam chu ka hoi chuang lo ron hoite min en ngam lo ni mo Indial masalawa ka spot tu ber ron dai ngam chu I huai sen tak takem ti lo fia che ila mi chia ka ni wang mai ro chuan min dim ho song che aron ti le khar ruwa mai mi chingin thok ka la hok phota mei chethin chereu tak ne na in ma chon chu atun din hun nen hi chuan a in me hlol lo ma se mi ron nang chi ka tlat buk si han ti chia la ikut tum thlo ve mai me kha dol lo tura min ngai su aron ti le khara nu te ru chu arui ani nge yang khar ru hian a tun lai mei chu hian za pa an nei do lo mi pa po min chawngam zel mai chu ani hi kain her ta nulat te tak chu alo ni bi ko zong lo mai alo ding kak de utra a adin dan posi ka mu a ka hria chwa ma sak ber chu da si fokani rol thar chwa lim plat khan ko bod bu ka a chila saden da si fok le bili da kit kha kangai sangin an chan chin po ka chiar na sa thin ani kha tuna kama henu ding kak de utra mai ka mu hian da si fok din dan tur klo mi thla thin ang nge kha ani tlat ani mi pai ni chem aron ti le ta chan po ka tum lo ka ti tur mi ron ti sukuk sakta ka chuan heta ka omreng na chan tur hi a om to lo hey mingam na nge vanin omreu tak mi pa chuan mei chia chu eng tik lai po in kan ngam sa reng se chil nak chuan ka tia ka bike da na lam chu ka pan san ta ngala aron tung chun zom mol ri chu shima ila ka uk sak lo mundang ka pan mayam ma ani chau po helai hun chep ti to nak lai he nu nen phei hi chuan ka puak ke palang thinrim chunin ka duat em thin ka bike dusty chuan chak sitin ka tlana tuna tak hi chuan duat le thei po ni lo ka thena rim ema ka ngai to thei to lo khanu kha omlo se chuan tuna hian in ma ngai to angai to lo tur hi ania nik pop mai kha chu cha kong ma se mi chia han ning an nik ngot zong doi zi thak lu lai de si ani ina hol avin chan pasi de in lam ka pana ina alo lom lo zui ka phone la kan ina tang khan ka thau der si lo inti hlum ka tum miao awangin atang kai na tur ka shelo ani khoilam nge ka pan le ta kang khangai to kwala pan mai tur ka hre to lo tuna tak hian ti tak zata thian kom ka nei lo zia ka hre chuak war thian chu ka nei treu mai ma se thian tak tak tia chal dur ro ka nei lo chu ani hi kanu le pa in hauri she tura ina ho ka pe lo ina ka ho ni chuan kanu in mi lo mu fe le mi lo an khum le ngei bokanga ka far nu nei chun la mu tur lo le mi alo bokang a hre sa vek kan ni tin nun dan ni miao hikle kalna tur ber shelovin katlan kwala karela tram lo wangin engma ka e pe lo zan rei nuai ro pona ri arimut ai chuan ti in ka ho ve ta shama ka room tuk ver hong turin kan in banga chuan kalon chawa ka ti ngun to awangin har sat na ka nei lo zanin chu roi chum muk mai te ang ngai to ana mang theilek lawa rui ka du kamu hil thei de ma na almira tang chuan ka thil da that chu kala chua ka nawa po thi chuak du lo chuan a botolin ka in chil ni amaya zan danga rui nap na na ka in ang chin ka in nuwa po kala roi thei chuang lo mai maya in zo vekila ni mai ka phone rin min ti har wangin phak chualin ka han minga khwa lo eng ut to mai mu chung chuan ka han hoi kwal dewa khuma po ka lo mu lo khumbula ka pha center carpet
mul deuh lek chunga kalo mu ni in nizan khan ka khul tam deuh boka ka cha thlak lai po kalo shau lo ni in mi ron biak tum tu an chilo deuh nuwa chung chuan ka thawa phur lo zet chuan phone chu ka han bana thian pasia lo ni a min va chang har bia exit karuma du lai ne kanum me kania aron ti ngal tonga amin po sei lo te ka mit mor nin lan reng su se chode choi chan ka tia min khan mi padang nen ka muduna parin hle na thin kha adika ka ngai mi abok inge thilom zia hi aron ti le chuan adu dan dan in om theyang abial pa ka ni to lo ka ti le a ka lu na de ngut chu ka mer pa tuna khoya nge om aron ti le a chu ti ha soi ngai lo chwati rang mai te ke chan ka lo ti hlura dar zat ke na ka lo mu rei phian mai ka ti ka chung te hi an chuak le vek to ang nge min hau turin an lo lo mang kom le om lo an ngai vin don lo ti chu ka beng hi ka nar ni lo ti tlwa chiang in ka hria tuk chuan po an ei le dai tong chu dar som apel ba to sia kain buan hu chuan tle min kalun na bur po chu azia deu har po ka har pha deu bok ka room kong khar chu hongin thom ka han nga chang dewa an chuak vek ani nge yang are duk mai atha ka chung te me mu po hi ka pe te cham bik lo an bur ni phei chuan an kiang atanga lataka omwang wang ka chak thin tle min ngaya ka ni thiam deu to zo ka minan khum po in ngoi rengin an la ngai thami alovin ka ti du ka ti mol mai thin poisa mamo thin lawi da chuan an la ringot ngai thatur chuan kan ina hian ka ho khat via wang chu min lama engthil emoni ka hria nu phei ka chuan ina ho hi ka chak lo sin ma se indang ka nei si lo chung ko ho satak tia soi tur ni lo ma ila mi thil atin ko ngai bik lo ka mamo ni mi alo thlengin ka nei ve theitlat afa pani chun ka ni ve miaw wangin ke a in ka pa hian ka tan rual alo otrina ma se tu nu dewa hi chuan adu lo zonga ka omtak zo wangin min nei sak em to bik lo u naw pani chau ni in ka far nu nei chun ma mi hi ka noina duat ve thunga aduat swal ta renga kan ina om plei thelo mi na om plei thei bok si lovin om kwala han zilin han hau ve do anila ka noina lo tran hur ve zel awangin ke phei chuan ka zil ngai lo kapa ero chuan a in liam mai maya anin ve china ero chuan nui tling ani to thu sei lovin a vothor mai thin hi wang hian kan ina hian kapa um lai chuan a ron ho kha ta thian te in a reu mai thin kanuin arukin poisa a bezia ti po ka hria ma se in rol ka tum lo a fanwa ngai sak ve ni mai ngai sak tu nei chu nei lo ai chuan a thazo ka lom ma ani hlim na lama kan tlan thewa kanu le pa po chutiangin ke po ka hlim na nia ka hriat na lama ka tlan ve ni mai ka pum ruak no kha nan chau ka lam ka pana tu ma ka mu lo wang chuan ka tho huai maya cho bar lek ka du ka chuak le wanganga zana cho ka i lo le mo kha nianga ka pum ka ngai to ve deuh thawlom ke i tran chia tia chuan khoilomat pin ne kanu alo lu po ka shilo ni zana khoi ange om ka ngai to te lul chinen karel ru hi ti ha vio lom lo te u kaning ve to ania aron ti le hlai hleya ka chang lo hetiang thu hi chu ka hretam to lutuk ka thil ei lai chu ke chun zom le mol mula yum nei shaem inin muem ati le a chan po ka tum chawng lo tong tir min tum wang ani ti ka hre ve kar ani hian ka u omna chu a hrelu tukang ti ka hria a fanuania poisa pe zia a omna a hri lo thei lawang hetianga omkwal mai lo hian thatagini u nen hian omula kan chungkwa po nuam dewin rel hlim deuh zokin kan om thei turania inom dan hi ban san ve to te u rel ru in ti ha e mai ti le a kabula ading ve reng box si a ka chei po ati tuinik love tuilo sa nen ka thau ta daya i u chu i mu chuan ron try ho ro o mi ina re kwal mai song a fu lo e mai mi po in an lo ni ngang chu i u chuan i thu chu ke ai thu ai chuan a oi zok nge yang in te lai po ina duat the em chi kha ati le a tun chum a tong chu tle min a ki a hniam ta deu ba ka min an khum ta mi a lo kain siam lai chuan ka ruma chuan a ron lu ta
kan te deuh laia ati dan ngai te in poisa hi aron hum rut le tra boka arokin kani sak kanu hi chuan thian te zinga shom kan ti le poisa kan nei lo bi kha hlau thei viau ni kha kapa shet lo hian ti hian poisa min pai zi ani min pai lo poin poisa adana ka hria a kalamai thin ruinan chuan mangsu o chuan i u i mu hlo chuan i pe don nia tin ka jacket ipte a chuan aron no lut nga la inza nge ti po soi chuang lo an ni pahni hi anin mulo tak tak emani le ma se poisa nei lo chuan mami chuan kanu chu aron biak dai to ring box sian min ron bian ina kal tumsa shum shima min ron belo po ni se zanin chuan ina kariak ve tong hei ni kal bo san wang fang kadu poisa chu nei tam viau ila chuan chuak wang fang tong mole chua don chuan kanu chuan ku mu ngei tur chuan min cha lum loma ka mu chu ka ring che lo ba ka mu apo ai ron in lar du lawang kan te lai kha chuan kan in kom ngi via ba ke yain kum ma chuang zit na upana a min kom thiamin kan hlim dun viau thin ani kha school hostela a oma tangin anung chang adik lo ta veka adam doi rui an man chuaka hostel atangin an hut chuaka school po kal chhun som theilovin ni bel zet chu ina aruma a in khunga anu aga pa in school danga admit le a chuta po chuan hostel atangin atlan chuak le a athian te ina a chu kanu ina va hruai chuaka pa po ina va shep avuak chungin atap lova na ti in voi khate ma ate chin heklo ruma a in khung le ngota kan chung kwa chu kan him lo tak zetani pa la chu arui ve zau zau bok nen ina chu anuam hlul lo ka u nen kanin kom ngai to box si lova pon lama katal tam tatial tiala in ain pon lam ka ngai na tareng ani sia ruma chuan midang dang po an lo ve a then phei chu chhun chhuna an lo ming sin le ram to a keiro chu hetiang lama hi chuan ke in sum thei viau ka hriat na te a that lo i mawang hian hriat na that lo bel ka hlawa an han ti lai po hian ka ti ve ngai lo in ker lam hi ka du zok ingtin nge dulai nen chuan in ti thiam lo a ma puyan alo ti chuan ingtin ma lo ti maka sian alo hril le vek to ani nge yang chu dang hriat in vak ka du hran lo min ri nom lo sana han ti la chu ka du te lo mi patana tlom thak lu tu ka te reu dona sin min han lui so zui bokanga a chiat lo reu nen han in ti thiam lo pui mai tan chuan au yom ve lom Joseph an alo ti chuan sia chuan ilo eat ti soi hau su ti in nui su chung hian adara chuan a ben saka an nui dar dara keiro kanui lo zamul hek lo le kan ni ma atang to khan Joseph hian a star thin ti ka hria kan han ni chia po kha min thik thin renga amit ming le chezia ka hre rovek ma se ani po in bial nu aneya a bial nu la an hausa a then phal te lo eat deuh mai sin nang ni po hian in sui lang lo mai ni in ru chuan in sa ve vek thawang Joseph an ati le chuan in kwalin an lui thu loma ke chuan in du phot chuan in try the ke nen chuan kan mai par hlon me to lo tia in zoom na in nei to lo tak tak mo min zim duk san hian mo na chuan alo tia ani hi a rui to hi chuan a vok hi a ang dewa ama thau de lam alo ni bok nen kan lui na sa thin viau ani nei to lo top mai oi hle mai thian pa ma se ani lo poi mule thuayang chu nang zong itlon tlai tha mei chadu chi tak mel la hi ipurawa mona vek chuan atile a kanui saka mei chialam chu ngai venri lo teng ti in ka poisa tlem chula chuakin dokana chuan ka da a sian min ron mel rala lo bu mata tunge local don ati chuan mona chuan keima ka local ange ko in chu ka dadewa mintir kwal chalchar mai ru ti in dui chung hian ka poisa da chua chu ala a athau ta ngala sia room hi azawa an ina lu kwal kher ngai lovin in nuai konga tangin alu theya azia viau mai thom la chu in chung lama tangin a hriat bo box si lawa kan thian ho pal khom na per ani voin chu khoilama nge niang Joseph a chuan alu mit nuap pa chuan atia ma pu chuan rang je thian ka hrialom mona lo thleng phot se lo ti vata
ke ro chu ka ngoi ringa an du na muna chuan kalila poi ke tilo engkim thei hila rui ka chak per ruila ril ruwa eng ma ngai tu thei lawila exam zo chol lai ni a kan thian ho po kan man viau mai ni tin zan tin ti mai tur hian kan in khom lat ring mai ani ka thian te bula ka om hi chuan kan chungkur bora ka ngai to lo ve deuh thina tlem chuan zia ka ri ve thin ma se tuna hi chuan ka thian te po hian ka ngai to ana han didang zo me ri lo nun hi kaning zual tangoi ngoi ni berin ka hria ma puya spot soya chuan kan kala kan thlen ve le midang po ngak zo lo chuan kan in tur chu ka phor chua ka in ngal ta khol maya sian min lo dum vata thian pa tin sel tu ko nge te phota chuta chutiaril runat pha viana ni man don chuan du lai chu kan biange tin min thla a phone a phor ngala ke ro chuan a thil in lai chu ka in chun zom le ta ngala du lai ming tak chulal rin ami ania fiam thuwa ko nan du lai kan ti mai thin nen kan in mu thiam lo wanga riluna min ngai ani chu teu lo mai ma se soifia ka tum hau lo ka chan chin zong hi ka thian thaber hne na chau ka hrilang ka thian kom te hne na ni lovin ka thian thaber ka thuruk engim ka hril ngam nge hne na chau ma se chu tiang thian chu engtika nge ka nei te lu lang le nge ka thuruk hi soi chho alabin thlan thlengin ka liam pui mai zo kang ka rui ve boka dusty po ka khal ho theilo sian min phur ho a abula ka riak ve tangota ka mut thil ma zong chuan ka nu le ka u mol ka ngai to a thil dang ngai to ka tum po in zu thei der lo chuan ka vaning tak exam zo chol chung chuan ni tin ka rui ni mai ina ka ho ve po in ka lu ru ani birang chu ka nu in min ngai to ve deuh thin aniang chanchin zo tin min ron be zau zawa dot chu ka hril du bik lo sia bula ka re thu hril mai thin khanu kha ka hmu in tin nge helai hmuna hian ka hmu thei ni ka hmu ma sak ber nia a thom hnungai chi akha a hale chu wanga hrile thei ka ni min lo la hre ve the ni che kang chu min ron nui saka ka hoilet ngal mak mu ka du to lo mei chithin chideu shrim phei hi chu ka bula om tama po ka du lo ka nu le ka u tong po nin to nak lai u gan kal man to do nem min thon tu chu siam thoi thoi la tin ma po chuan kan kal na in nei tu nu a u chu a han tura o ka zo trep thingpuin in le ri lo kang chu in ron kal khat nen man mo viau kher lo la chawka tang chuan au bia ka chuan a ron ti vo boa ma po u bia ka hi pastor nu pui ni a felin zaidam boka pastor nu pui ni om hlia hlia ani fan la nei lova ma pu ne hian an kum a in thlau ve deuh awangin keini po hian kan ubia ki vek mai ani pasal nei ma po khan kan nun phung hi a hre ve vek thawa thimrima min zil lo hian thatak le zaidam takin zuroi that lo na le zom lo zia chu du sak takin min hril thin ma se hei a thu kan oi si lo chu ani hi thingpui in tura min ti le thlata wangin kan thule ri a min ron pedan dana chuti pa chuan anaw tak tak anga min ngain an ina leng ve zau zau tur chuan min han hril hlama keini po chu lu kan lo bu ngat ngata kan khosak phung hi chu pastor ina len nen a in mil lem lo awangin len chu kan du lo vekang ti ka ring ke phei chuan ka du lo zual tuna po hian an pa om lo ti ka hriat wang chawa kal ve ka ni ubia ki hi chu abula om po anuam fil po a fil min du saklum em bok min zil siam po hian tu ma in huat ina le thinrima kan la lo thu kan oi lo mai chawani zan khat chu karu ma ka online kanu lo lu ta yu kha poisai pe ve na nge aron ti ngal tonga ke ro chuan lo en hau lo hian ka mu le nem ka lo ti maya ka mu lo miau chuan pek ngai na om lo miau sia mang zo vek tuem aron ti le chuan ka lu na de phuk mai chu dom pa in ka lu kham hnuai khan wale ta om ka tia to kan po chuan ka mu le ta ka wallet chu en ani nge yang iwa mang tam ve I u ne in man tur tan ka pek chu ni kha ruina em ni man mak thei e mai ru ti ha zong mol liang ko salo deu he tiang chuan ka dam re pui lawang chu ti in a ang mara chuak le ngal da ya
poisa chu alale ka vik nge po ka shilo ma se la vik po ni se ka man ban kha tam to lo shim shim boka a chuak ta chu a re huai mai nuam sut bok ang le min hau ri hria thi kaning hei wang hian ania ina ho ka pe lo thin ni ka chuana ka u mu tumin ka mit chu ka len be fowa ma se Peter zinga pathloi zon ang vel lawang ni in ka hria anu thu min cha po kha ka hre ve reng ma se mu lo chuan pe ngai na om ma si lo ani hai kabula ron thu thla ka mu ro chuan ka ril ro thing rim na aron om ngal te ngota in wanga kabula ron thungam nge ni thutna ro ka tam hle si mei chengam ve tak chu ani om hi mel hriat ngai lo tlangwal fellem lo ko min ron thut nai du ngal mai ania aruak thosia ma ania thut ai chuan nuam zawin ka ringa noi chunga aron ti le chuan mil rulin chan lo top ai chuan ti in kalu ka buk khum ngata ka phone chu ka mil le ngal zet boka rebro dikania nang thian pa tungi ming enu hi achiang chi alo deu ni ka ring ka jok hetiang khopa bit meile cheja atanga mi chinchang thler thiam lo top mai hi chu nge mei chi easy tak alo ni jok chu po chu lo ni ta se ti khopa min ron ngam mai hi makkati ama hi kalo hi viau jok em ni ani hi chuan min ti phur ek lo radik ti rumatin ka chang zo muan puya ti soitel kher ngai ka ti lo ka mel zok tak taka ka phone ke en le ngal dai mei chilam hi chu ngai ven ka tum to ri lo ani lak phei hi chu ran san wang ka du chi ania ka mu ma sak bera tang khan min har ngal ani top mai ke tur cha lo thlen chuan phone chu da in ke ngal mon mula ani ro chuan ala cha ve chu ani a ke ei zo vele ka chwa san ngalang kalna tur kala nei tlat ka som ni lawa ka bula lo thuta ming te min shil awang ringot thian alaka polai da ngai sak viau tur ka ni chuang hlei nem radik college kallai ni ve tho tiro awa mak o henu ngoi thiam lo niang thil ka e ka ti pui thelo ti a mu ve reng om sia thil ei lai chu dar in ka thoka ke en ve ta chau o tung thave ngo tang chu inga nge ka tong chak lo pui min tong tir phe ta tum ni ti khan a in thre chau ve ma yang chu ka mel rum lo zo ka lom hle tur ani khoi ka le sha piu sia ni ve thawem o ma ang chi a bung chuan ka ti le kan college kalna lo thumun cha ni chu avalom am tak chuan in subject nei la ka thil ei po atui to lo ei chang na abau vek to mei chia chu ni lo se chuan ka chang to point ka ring lo ke ei zo vele chuan ka thau ta ngal va drenga ani nom em sin zein ti takin mi ron ti pui atum chu ani ve om sia ka thian ten min ron hu phei se chuan min nui zat tang chu ani yang mei chia bula khan ka ngai si lova dasti ka da na ka pan mek lai chuan mami chu mei che pakat nen ka mudun ta lawa ani po chuan min ron hu ve ngal mai boka nui deu sak nain atop le rang khop mai mami in biak tum lova min kalpel atum chuan ka kauta a ading ve ta nge nge kalpui nu chu engemoni hi a hril zawa chu nu chuan akal san ta ngal boka kapan phea ani po ron inherin min ron ma chon ve chi a